Katsanila kalawlom vek chiwa hei tuna kan sarkar thar le abikin kan CM pulal du amanhne thu ti hianin han hriat kadua minlo ngai thlak sak ve ngei tura kangaya tin kan minister te le MLA te po anninga kan ho tu te a hruai tu thatak tak te nena po he thu cha hi thlen kadua thangra kha kan CM thangra abekin CM pulal du amanhne kan soidu chu kapu thangra kita sinung council area ilo kallaya pathianina inhena pek tura minti thilhlan tur min shilakha thangra lan tur chia min shil inhena ikuta kahlan chekha ila hrianga khata khanin thangra achuan bu kan thap thina ti thu khami thu chamate po kha karonda le thawanga heta hianin misang sangte ep tu polte nangma thik tu che khang soi chedu shim che hei hi an la om don chawa tuna po hian an om reng to a ma se zam reng su pathianina arwa le athlan le ashiak thi ngei ini kha hretlat langin lalpa chau enla ti chuanin dikna pathian filna pathian mangai na pathian inei kha shereng langin amarwa le thlan che inia wang khanin eptu le sual sipaite sual na thok khang do tu che zong kha khang te kha en reng lola achia te tung ding la sual rui kha sa chat mak la rui thar thlungang che kha pathianina ada dan che nia thangra lan ini angkhanin kanzoram chu thap fai angai ta ti hriat kha kanzoram nge chu thap fai angai to ani marka bungni changsom ni pakhata chuan tuman puan hlui puan la thar puan la thlak marlo themin anbel ngai lo bel angsela abel phuina tur chuan akai te zokang abel phuina tur chuan akai te zokang athar chuan a hlui chu akai te tanga alo thlerna sale zwalang ti nia luka bunga changsom thum paruka po tin an hne te khin thu po asoya tuman puan thar potthla in puan hlui an bel ngai lo bel angsela athar chu anti tetanga athar them le a hlui chu a in polbok heklawang ti ania hetilai marka bung ni changsom ni pakhatami tuman puan hlui puan la thlak marlo themin an bel ngai lo atia bel angsela abel phuina tur chuan akai tet zok anga athar chuan a hlui chu akai tet anga alo thlerna sale zwalang ti nia puan hlui le puan thar hi enge thuizom emo bel kop tur hi alo ni reng lo ti kan bible po in min lo hril na sa em maya chuwang chuanin tuna enge a hlui te ne na tuna nangni keini kan hantinge sarkar thar le a hlui hi thuizom thei kan ni lo chuwang chuanin zom pui nei reng su kan pathian ti lo chu zom pui nei lo ula thupuya po chakna ni lovin thil ti theina po ni lovin katlarau zokin le ti manin a oma kha kan thupui ania in thupui ania kan ram thupui ania chuwang chuanin thlarau pathian zoka hi thopui ula puan hlui mo nangma ni soi chereng tu cheu in thatna po thatlona phwa chapa khatianga mala du tu te zompui reng su ti hi kan pathianin acha cheu ani ti kha minlo hriat saklangin chuwang chuan puan hlui le puan thar hi a in zom tur ani lova a in zom ani pon a hlui emotal kha chu a thler nge dona hrui thar izom angai zo ka hrui thar lalpa pathian achu nangma lama atang reng ti kha hrialangin kadua pathianina zoram tha fai tu tura arwa chekha reng langin
mel ma lampang te nangma do tu che lampang en mi alo langin thil tha chu tha in ring chuak zel sela achia te ero chu halral zel turin kan cha du che ni selangin tu na po do tu lian tak million pui an omang ma se chung te chu digna te khatiang imangai nalal tiang inlek khang ti chuan op tu atan khanin man tir reng lo la in ne tir lo la lalpa kan pathian zoram siam that du tu din thar du tu chulam chu en tlat langin I thinlung chu lalpa thinlung ni sela I ro rel na chu pathian kan lalpa ro rel na ni sela I chak na chu lalpa chak na ni zel selangin engkim iti apia nga lalpa nen ti zel turin du sakna kahlan bok sia kan pathianin nangma kal tlangin kan ram ro rel na achel tir sia ho tulu berne na chuwang chuan ikuta hian zoram mipui le nam le achunga cheng kan ram kan nam mipui te hi nangma lak chhuwa a bultan tu turatan arwa che hi sereng langin pathian chau kan pathian chau hi en tlatla ama thu chungai langin do tu chepo hian eng ngin do ma che selangin an ne don lo che kan pathian nena intran dun photchuan engma hian ado ne don lo che ho tulian pui te po lo kalin nangma ma a emo ngun nam emo khatiang khanin ron chelek po ni sela pathian ando ne don lo nangma veng tu pathian chu amu thu in amu hil ve tuna chuan nula Lalwest theri zai turin kan so manga chumi zo chuan HPC president puro ringa thu sei turin loin ringlok sela thome tuna lo so mangu thatak min petu kan pathian chunga lom thu om selangin kan siam zom tak hi heta mi lo din sak lok sela til pe khai hi atlom hle maya amoi lo em maya ma se hei hian entir aneya thangra hian bu hi kan thap thina chumi kan thapa chuan ai chetu ashite apangang te serep te bu hum te om thina khami kha acha fai tu athian fai tu atan thangra hi kan mang tangkai em ani thil danga po kan mang tangkai ani chumi chu tuna hian kan cm thatak mai pathian ni min pek hei hi akuta lan angai le tatlat maya chu wangin kan zoram hi thap fai angai to tak zetani ti en tirna turin he thangra lan angai ta ni chu wangin kan ram siam thatangaya din thar angaya he thangra ang hian kan ram thian fai turin he thangra hi kan pathianin kan cm kuta hian min hlan tirani ei Lalwest thari te hianin lau thut thleng lian pui mai man tham deuh mai meli min ron peto boka ai voina thil pe kan dong le an chunga along tak zet ani kan lom lu ke corruption di alo thu ko maya kan ni ai lo thu kan action ka han la hanin vui puya apo ante association ante a department pum ante vai ne mi do let tu me kan so a big takin police department so me kan ka opposition la mina ang lo thu wa pui box ya ka tiang chuan indone te nau kan tuang hi ni mot to yen ka sia ku kan sia Latin America te Mexico ma te tu mai na ram ko siam thangam to lo van smuggler lobby lian lo tuk to en pa ti mai na ko soi kam to lo en so ka mai kum smuggler ko an do ngam to lo I survived it
จุดยังขบชวนคนเราตัวมิโซรัมปอยการลดลายแทรกที่ชาติกันนั้นตุมาอันลดที่ชัยโตตุกะเฮไรกองซีเรดิวเตียจังกะขีตาหอตุเดียนเช่นขาที่เฮลอยพุ่งมาร์ตอลุกะงายันเราในบ่อยกะขามีที่เราตัวรักนั้นที่ทุกไม่ชุดดองดาวในเรียนเอ็มไม่ตัวเด็กผู้เด็กตัวเข่งเราตัวเนี่ยจะเปลี่ยนมอเตอร์สันชัวบีกติเด็กครับผู้เด็กสีเราเนี่ยอย่างการหาสนะอภิตะกินกันโฮมมินิสเตอร์อินเบย์ต่อวิอาบะมาเสกกันนุ่งต่อดอนเนี่ยเราฟังให้จุดกันเกี่ยวไฟดอนกันรังกีอันนี้นี่กันยังคันเลยกันกล้าพาดอนนี่พอยกันติดท้องสุดโตให้กันตุ้มเรื่องระวังการหันอินเทียนไฟงาจุดส่วนด่านนักทิลตีง่ายกันไม่ต่อตัวรักกันง่ายตัวนั้นจะง่ายกันไม่ด่านเราแต่กินเล่นไม่นี่จุดโลเบนวันต่อเขาไม่อยากขัดยังขากันมาสอนเมทิลอันนี้ส่วนส่วนมาละมาสุการนักกันลากมาที่บ้านมินดูสักมินทรงไตรทีมสักทีมตัวเต็มยาตัวนั้นสุการนักกันทันจันนูแต่เล็กเดียวตรงไตรปุยกันง่ายเลยส่วน